A ziaktu thuhma hi kan chhiar hmasa leh lawk ang e. Awareness te neiin kei ai thiamna sang zawk nei ten an sawi uar em em. Kohhrana rawngbawltute meuh pawn pulpit tlangah uirena that loh zia te, kawppuite tana rinawm tlat tura kan infuih thar nasat zia te ka lo hmu ve thin a. Kan ramah meuh pawh uirena sual hi thil thar a ni tawh lo. Thuziak tha tak tak leh thusawi ropui tak tak kan ngaithla chung pawn kan zawm thei tawh lo a chha chu ni e. Chuvang chuan tawrhna te, natna te hmangin ka thiam ang tawkin uirena in a nghawng theih thil te ka lo tarlang ve a ni a. Mipa te bik han ngen ta ila, he thawnthu a changtunu tawrhna te, a ipikna te hi inlainat ngai a nih chuan nupuiin neih hunah emaw, nupui nei lai mek te tan pawh inkawppui te uire san ve suh u aw. I farnu emaw, in fanu te tawn atan in duh bikin ka ring lo. Ngaihthlak nuam vek ule. Aw, a va tihzia ve. Kum 15 dawn chu in inhmu tawh si lo va, in naupan laia in inzui nasat zia te lah kha ka nu chuan a lo ti hliai a. In lo puitling ve ta hle mai, a tih zawm leh a. I tan engkim, Tedawi, bung 12na, ziaktu, Abra Ririni Khiangte. Sawi ve tur pakhat mah ka hre lo, Zothana chu ka melh ngawt ngawt a, kum 13 ka nih laia min kalsantu, ka bulah a awm reng tur thu sawi chung sia ka hmuh phak lova kal bo ta daih kha. Harh chhuak thutin, Jayden, haw ang. Ka ti a, rang taka dawhkan chunga ka bag ka dah chu ka nu chuan mak tih hmel tak hian min lo thlir a, min melh run tu lak atang chuan ka fapa chu ka la hrang nghal nawlh bawk. Kawngkhar pui lam ka pan hlawk hlawk chu a thu lo sawi avang chuan ka tawp ta chawt. Chhungkua hial din tawh tu tan chuan i chet dan kha naupang chhia mah mah lo maw? Zothanmawia chuan nuih za insum zet hian a rawn ti a. Mambawih, enga ti teh thut nge? Hei U Zothana rawn thleng tawh a, kan inkawm ho dawn lo em ni? Inchhunga ka pa rawn lut ve chuan a rawn ti hluai bawk. A naupan lai zi ang chiah a lo la pu reng a nih hi, Zothanmawia bawk chuan a rawn ti leh nia. Ka nu pawn, Ni e, a bikin i lakah khan a pangchang em em reng a, i rawn let leh har lutuk a thinrim ve ri nih dawn hi, nui hak hak hian a ti leh a, ka ṭah an ti chhuak takzet. Jayden, a pi leh pu bulah hian lo awm la, a nu nen hian kan han inbe lawk ang. Engtik laiin nge kan bula rawn thlen hman ka hre lo. A taksa lianpuiin min sik rualin ka fapa chu lo pawm nawlhin leiah a nghat thla a. Nu, Puitei nen hian kan han inbe lawk ang e, ka nu leh pa enin a ti a. Ka pa pawn Jayden-a banah chuan rang taka lo vuanin. Lo kal rawh, a u te bulah khan lo va infiam leh ang, a ti ta a. Zothana vek chuan, Inbe lawk ang, a lo tih leh chuan, Ka buai ka tih kha, ka lo tih khum hlar. A rei dawn chuang lo, tih leh ka ban rekah rawn vawn a rual hmiah. Pawn lamah min kai chhuak dawt dawt a. He mite pahnih thin tak hi chu aw, tia inchhung lama ka nu nui ri hak hak te chu ka la hre pha vek. Ka kut hi thlah teh. Vin vak pahin a kut tang chu phelh sak ka tum ve tang tang a, ka hneh lo lutuk chu sawi ngaihna a awm lo zawk. Zothanmawi! Bengchheng vak suh, midang i ti phawk lek mai mai. Tih nghut pahin home hnung lam hmun reh lamah min kai bo ta hmiah. Ka kut a thlah rual chuan na lutukin a awmah ka nam nghal dawt. A che dawt ringawt a nih chu. Ka haw lutuk che. Ka au khum tuar chuan a lo nui mai a, Ka haw ngawih ngawih che, ka ti leh a. I sawi chhuah ngai lovin i mitmengah khan ka hmu thei vek alawm, hawisawn vut pahin a lo ti hmuk. Kei erawh ka hriatthiam si loh natna in min tuam kual hlup hlup a ni ber mai. A tir atang tawhin ani hian keimah ka ni tih a lo hre vek. Mahse, lem rawn changin mi hrang hlak angin kan nufa kiangah hun a lo hmang a, min nuih zat hluah hluah dawna ka hriatna chuan min ti zak tak zet. Zodinpui, inbiang ka ti ni lawm ni? Ka kalsawn tur chu thinrim zetin a rawn au nghal thawt. I bulah engmah sawi tur ka nei lo. Keiin ka nei alawm, i ngam chuan kal luih tum rawh. Ka thui zawm loh changa ka chet dan hre chiang tu ber i nih kha. A rawn ti hrawih. Saphatin ka pan phei leh ta a, he ka thil tih tum hi ka ti ngei ngei bawk ang. A hma taka ka din rualin kut ka vai fua. Mahse, eng thil mah thlen hmain ka ban rekah a lo man chawt a, rum lutukin ka chhoh melh leh a. Ka kut pawt let leh tur chu min hnuk dawrin a taksa lianpuiah chuan min kuah bet ta a. A hmuia ka beng zawn lo nawrin ka lo haw harh lutuk avangin ka tihpalh aw. Zawi lutuka lo ti leh zet chu ka lung a chhe ta kher mai. I sual lutuk, Zothanmawi, ka ti ta ṭiau. Thaw chhuak ham ham pah hian ka samah a lo chul a. Min kuah beh hneh em avang chuan ka ban pahnih pawh awm zawnah tawm khawm a, ka chet chuan a aia nghet leh zualin min kuah bet siin a ngawi tlat lawi. Ngati ngei lo haw har em em a Zothan, ṭah chhuak insum zeta ka tih leh chuan min chhang lovin a inseh ruh a. I zir chhuah hnuah ka bula i lo let leh ang i ti a, mahse i lo let leh tawh miah lo. A la ngawih run avang chuan ka haw lutuk che ka tih khum leh nghek. Keiin ka ngai thung che alawm, zawi supin a rawn ti let a. Thawk lak ham ham pa ka chhip a khabe a rawn nghah leh takah chuan rah chhuah hlau zetin ka hmui ka pet fan fan a. A hmuiin ka chalah a rawn nawr a, a sat awm ka ṭham tawk. Vawikhat dang a rawn nawr nawn leh ngat a, ka insum theihna zawng zawng a keh chhe ta vek. Lungchhe zetin ka tap chhuak ta hlawp hlawp a, keimah a natna awm zawng zawng chu nghet taka min kuah chunga ka bun thawl chuan an reh duak theih mai ka ring a, a chhan chu Zothana bula ka awm kha chuan engmah khan min tina thei miau tlat lo va. Dim tein ka hnung a rawn chul hauh hauh va, a chet hlek leh a pangtilumin a min deh hlekna chuan ka lung a ti chhe zual sauh. A kal a, rinchhan tur pakhat mah nei loin ka awm ta ngawt te kha hrilh hai thlak a. Amah ka ngaih vangin zan tam ka tap tlai var a, rawn let leh a, a bula min hruai ve mai tur thu a rawn sawi kha ka beisei fan zel. Chung ngaihdan at thlak tak tak nei chung chuan ni te kha ka hmang liam a, mahse ni chu kum sawm hnuah pawh a rawn lang ta lo. Ka beiseina neih ve zawng zawng te kha an tham ral a, amah ka hriat rengna pawn min kiansan tial tial a. Mumang lama ka hmuh chang erawhin khang hun a kir leh chakna leh lunglenna khan min tuam a. Mahse, pasal nei tawh ka ni tih ka inhriat chhuah rual rual khan ka mumang nuam tak leh he taksa lumna ka hriat rengna bet reng thin pawh kha theihnghilh ka tum zui thin a. Mahse, tunah chuan khang theihnghilh ka tum ngei mai khan a taksa ah min kuah bet leh tlat tawh. At thlak zetin a ang chhunga ka awm thin lai hahdamna leh mi tu pawhin min tina thei ngai dawn lo nia ka rinna neih thin te kha rawn let leh vek. Kum za chuang ral tawh ang a ni. Thaw hawk pahin a ti leh sup a. A aw a thum tawh tih mai loh chu a aw rik dan leh a aw ki hniam tak si te kha la pangngai vek. I hlim tawh em? Elsen rawng kai zeta tiin ka chalin a awm ka nawr a, a rawn thaw chhuak hawk mai. Zothanmawi, i hlim tawh em? Tunah chuan i duhthusam ang ngeiin i hlawhtling ta bawk a, i hlim tawh em? Vin vak ka tum a, mahse min kua beh hneh lutuk vangin ka tawng ring thei lo, ka thaw chham lek lek bawk. Hlim niin min hmu em ni? Harsa tih hmel zeta lo tih hrawih chuan Aw, ka tih khum hmak. Rum hawk pahin min thlah ta a, ka inla hrang tur chu hneh lutukin ka darah a rawn hmer hmiah bawk. Keimahah hian kim lo a awm tih i hmu thiam miah lo a maw? a rawn ti tawk mai. Zodinpui, keimahah hian kim lo a awm tih hi i hmu thiam lo nge i hre lo der zawk? A tih leh chuan, I duh ber hlawhtlinna chu i nei tawh alawm, ka lo ti a. Aih, ka engkim leh ka hmeichhe hmangaih ka la nei tel reng reng hleinem. Ring tak hian ka hmai zawnah a rawn ti fiak fur. A mitmeng thim khup a natna lo lang chhuak leh a rawl ring zet avang chuan ka thaw chham mai dawnin ka hria. Ka bula i thutiam zawng zawng te kha i hre tawh lo tih sawi tum hlek suh, a ti chhum leh hmuk a. A palian si. A dar hrawl zet chu mi hmuh chian leh zual theih nan a rawn kun hniamin ka mitah tak a melh ngur bawk. Engmah ka tiam lo che, ka ti sep a. Na tuar hrep ang mai hian a rum chhuak nghal hawk. Ka dar a hmerna pawh khur ru dur dur. Engtin nge chu thil chu i sawi theih? A mang an hmel lutuk chuan min ti a ve vek mai dawnin ka hria. Mahse, thutiam bawhchhe hmasa min kalsantu chu amah hi a ni a. Engmah ka hriat reng a tul ve tawh reng reng lo. I hlawhtlinna chu chen la, kei chu i kalsan tawh ka ni a, khami nia i kal rual khan ka nun atang pawn i chhuak tawh. Zodinpui, natna in a hmeh hrep ang mai hian a au in a rawn au chhuak tuar a, ka mit sulh sulh a. Ka kaihza tha a inthleh hnawk rualin ban tha chak zetin min pawm kang nawlh. Ni eng hliah zawngin a rawn kun hniam a, ka nat changa mang ang vek thin mipa hmel buai lutuk leh mitmeng buai nuaih mai chu ka hmu phe ruai. Bawi, engtin mai awm dawn lo. Kum sawm hnuah ka taksa chhung sawi nghing vek thei khawpa min ngaihtuahna awri ka hriat leh na hmasa ber a ni hial ang. Mit ka meng chhuak a, pindan chhung eng dul ruih leh ni zung rawn lut tur hliah nana parda chhah lo te inzar chu ka hmu hmasa ber. Thawk ka han la a, ka lu chu a rit luk a, chu mai pawh ni lovin ka taksa chhungril lam chu a chau ngawih ngawih bawk. I harh tawh maw? Khum sira Zothana lo thu run ka hmuh rual chuan ka phu zawk. Hahdam tum rawh, a ti leh sup. Ka kut ka chet leh dawn a, hneh zetin a lo hum bo hmak a nih chu. Che rih suh, a tih leh chuan lukhamah bawk ka lu ka nghat thla leh a. Nichin khan ni khaw hre loin ka lo tlu ringawt a ni ngei ang. Zothana thutna lam chu ka thlek leh zauh. Hmel tak ngul hian min lo melh ve run a, ka tluk atang khan ka harh leh vat a ni maithei. A thawmhnaw ha ka la ngai vek. Khawnge Jayden ka tih chuan in lamah Rachel-in a hruai haw tawh a lo ti mai. Ka zawhna bak engmah sawi bel a tum lo tih hriat zetin a hmui a chip leh hmuk a, ka kut a hum chu melh zawkin ka pawt let a, Zothana chuan a aia nghetin a rawn hum leh hmak. Thlah vat teh ka tih chuan a ner nawk ringawt. A taksa hrawlpuia chet vut rual deuh thawiin ka lu zawnah a rawn innam khalh a, chung lam atang chuan min melh nghal runin, Helai hmunah hian engvanga awm ngei nih min zawi tum miah lova, a lo ti ta a. Tim daina taksa phen atang chuan ka hawi kual a, damdawiinah ka awm a nih hmel. Engtin ka ti hman a, nau i pai, a ti ta mai. Ka thisen luang lai hian ding chawt maiin ka hria. Ih, ka tih lai chuan nau i pai, a ha seh chilh rap chungin a rawn ti leh hrawih. Thawchham tur ang mai hian ka thaw chhuak ta hawk bawk. Lawm tur a ni em pawh ka hre lo. Ni lo, eng thil nge maw ka ngaihtuah le? Ka pumah ka thisen ringin naute a insiam mek a, chu thil chu lawm ngawih ngawih tur ka ni. Mahse, ka ngaihtuahnaah Ziko a rawn lut a, vawtin min hram hik nghal sung sung mai. Ka pasal fa ngei ka pai a, nupa dang ang chu ni la lawm lutuk avangin ka khek chul ang. Mahse, nupa dang ang kan ni ve tawh lo va, ka tel lo a kan fapa awm theih ruala min then duh tu fa ngei a ni ka pai. Chutah chuan hlimpui tur pakhat mah ka hmu lo. Haw ka duh, tiin rilru buai zetin ka sam ka tuai puat a, thlanin min bual nghal bawrh bawrh bawk. Chu lam chu ngaihtuah rih suh, tih sup pahin a thutna ngaiah a let leh a. Mahse hetah hian hahdam taka awm mai mai thei ka ni lo. Kan pa in fa ka pai tih hre ta se, min that duh mai ang em? Ni lo, ka pum atanga rawn chhuah veleh min laksak daih duh mai ang. Chhuah lam chu ngaihtuah rih suh ka tih chu. Ka tho chhuak tur chu Zothana zawkin khumah min nem bet ta chawt a. Rum zet hian ka chhoh melh a, hahdam i mamawh. Ka buaina nih tawh chu luhlul chhuah suh aw, tih hmuk pahin a thutna ngaiah a thu thla leh chawrh a, ka thaw ta ham ham thung. Mit ka chhing a, Zikoa'n tharum hmanga min sual luih lai te kha rawn lang zut zut a, Lisa nen an inzui reng laia fa ka lo pai chu lawm hauh lovang. Tim daihin ka dul la thep thlep chu ka tawk de de a. Ka kut chu kut phah lum vung vungin a rawn hum hnan a, ka tha khur te chu a hre thei vek hial ang. Ziko pawh a rawn thleng tep ang. Zothana aw zawi sup ka hriat leh rual chuan ka meng nghal kawk. Tunge hrilh turin ti che a, ka ti nghal hlak bawk. A pa nia, hre tur a ni alawm, tiin a tho chhuak a. Chutah amah vek chuan, I sawi dikin ka hria. I nunah hlutna pakhat mah ka nei ve tawh lo tih chu kum li liam ta khan ka hmu tawh a, i ka tang ngeiin ka hre leh bawk a, a rawn ti chhuak a, a ban reka sana chu a tuai leh zauh va, I hlim ka duh ber thin tih hriat kha puite, hlim reng ang che. A kut leh lama kekawr hak ipte a zen luh pah chuan a ti leh sup. Engtin mah ka chhang lo, a kal chhuah hmain chiang lutukin min en leh phawt a. Kawchhung i pik hmel zet a thlesawn chunga thaw chhuak ham ham chuan cabin chhung boruak chu ti uap chur a. Kawngkharah chuan rawn hawi let tawh lovin a kal chhuak ta a. A kal hmasak tum ang chiah khan ka kawchhung a ruak nghal vek. A hma ang bawka tap chhuak mai lo turin khum khuhna chu ka tha ngawt ngawt a. Ka thaw chhuak a nih chuan ka tap chhuak mai dawn tih ka inhria. Ka theih anga nghetin ka inseh ruh fan fan a. Ka rawn haw har lutuk vangin ka tihpalh aw a tih lai kha ka ngaihtuah let zet chu ka mittui a lo tla zawih mai. Thawm chhuah lo turin ka hmui ka hup phui a, ka pasal vang ni lo. Kum 10 chuang liam tawh a ka nun atanga kal chhuak ta, kal nawn leh na vangin ka chhungril chu natna in a khat leh a, a tawpah phei chuan thawi pik lutukin ka au chhuak ta tuar. Mit ka men leh chuan dim light a lo eng raih a, engtia rei nge ka muthilh pawh ka hre lo. Ka rilṭam danah chuan thimhlim mai mai a nih ka ring lo ve tawp. Ka han che a, ka khum sir tukverh bula mihring pahnih ka hmuh rual chuan ka meng phar nghal dawrh. Lisa lo nui sak leh thinrim nge tih pawh hriat thiam loh khawpa zikaw min lo melh runna te vang chuan ka kawchhung chu rawn inlet but but thei mai. I harh thei maw? Lisa aw no zet leh zangkhai vah. Min zah pahna nei hlawl lo ri avang chuan ka intih chak a ngai zual sauh tiin ka infuih a. Nau i pai a, a ti leh zat zat. Chhan enah ka en lo. Zan in chu hetah i ri a ngai ang. Chuan, a ti leh zat zat chu Ziko zawkin a lo pawt chat a. Lisa ner deuh nawngah chuan tham lo taka min tawng khum kha la kham hlawl lo tih a lang reng. Lo va chhuak rawh, tiin Ziko chuan Lisa chu a en run. Awih loh hmel zet hian Lisai chuan, Keimah hi maw? a ti hlar mai. Aw, ka rei lovang. Ziko vek chuan a dinna ngai reng a ding chung chuan a ti a, Lisai tawng leh tur chu lu thin khumin a ngawi hmiah. Lisa kal tau nghawng nghawng chuan dim lo baksakin kawngkhar chu a rawn nam khar bur. Kei erawh he ramhuai pa nen chiah a inhmachhawn leh ka hreh lutuk chu ka tha zawng zawng sawm khawmin ka inhum ruh a. Ka fai pai leh ta si a. Ziko awri tawrhhlelh awm zet avang chuan ka inseh ruh ngat ngat. A tha lo lem lo e. Amah vek chuan ti leh in a dinna atanga rawn pen chhuah takah chuan rang zetin lukham chu ka hma lamah ka kuah bet a. Khuma tlak dalna invuah chu a rawn hum a, kut min thlak mai ang tih hlauthawng tak hian ka lo melh let a. Natna min pek ang zawng zawng kha pek let ve ka duh a, chutih rual erawhin trek tlak hmaa kawl phe a awm hmasa zel ang chiah hian min tlan khalhin ka sual let ve dawn pawh a sual let thei lo tur khawpa hmanraw ten awm tak hmang chuan min vo bet thiam em em mai bawk si. Fapa hrin tum ang che. Ka beng bulah rawn kun hniamin a ti a. Hmeichhia a nih chuan a pian chhuah hmain i taksa chhungah a thi hman tih pawm thiam a ngai dawn a nia. A tih leh chuan ka che thut. A thinrim phun ri in a zui nghal zat bawk. Mihring pawh i ni lo, ka ti tuar. Ka hamna a biang atanga thisen rawn chhuak ṭiam ṭiam chu a kut ṭangin a han tuai thuak a. Engtin nge hetiang tak hian ka chungah nun rawn em em theih? I pumah khan ka fa insiam mek lo se chuan i thil tih man hi hmu let khawp ang. Ti hluk chungin min ban ta mai. Ka tukhum samah a kut a rawn zen chho va, min kuai dak nghal awrh bawk. Hre rawh, i lak atanga ka mamawh awm chhun chu fapa chiah a ni. Fapa i neih theih nan tawngtai char char ang che. Chu thil chu i tan leh saw hnuchham in tan a tha ber tur chu a ni, a rawn ti chhur chhur. Ka inrin hmain ka tukhum samah ṭham reng chung chuan ka hmuiah a rawn fawp nawk nawk a nih chu. Sakawlh bawlhhlawh lutukin min fawpah ka ngai ta ber mai. Ziko, tinge hetiang teh thlawt a rawng hian ka la kai chet a? Min thlah rual chuan ka ti ta thlawt. A nui huk a, muangchangin ka harh tirh a lo dinna tukverh lam pan chuan a let leh a. Kei hian a huat zawng tak thil tihsual lian tak lo nei nila chuan a chet dan nun rawng tak leh tenawm tak tak thei chumi vangah chuan ka la puhsak thei ang. Mahse tun ang teh thlawt a ka laka chet theihna tur khawpa thil sual tih ka neih ka inhre bawk si lo. Nupa hlim tak ni thin kha mei vap chhem darh ang maiin ka hrang ta hlawk a, chu pawh chu ka tan a hrilh haithlak tawh lutuk. Chu a chhapah Rawng tak tak leh mihring nuna thleng ngai lo tur ang hiala ka lo ngaih thin ang chiahin ka lakah a che zawm a, an chhe dawng ni ai pawhin tuna ka hun hman dan hi chu a rapthlak zawk daih. I duh phawt chuan kei hi min thenin Lisai nen chuan in innei thei reng alawm. Ka nun hrem hmun ang maia chantir tur hian i lakah thil sual tih ka nei reng reng em? I pik lutuk a ban phar chhuakin ka ti a. Mak tak maiin Ziko mitah chuan reilo te chhung hi min lainatna a rawn lang chhuak a, min hnungchhawnin tukverhah chuan a dak chhuak ta daih bawk. Rei fe hnuah chuan. Ka lakah engmah tihsual i nei lo, a rawn ti ta a. Thla eng emaw zah chhung ka lo hriat tawh loh mahni inthiam lohna ni awm tak a aw ah chuan ka hre tel bawk. Mahse tinge heng thil hi ka chunga i tih si Ziko? ka tih chuan fapa ka mamawh a ti hmuk. Hrethiam lo lutuk hian pawn lam thlir a Ziko ding ngawi run chu ka melh tlawk tlawk. Lisa nen fapa chu neiin chhungkaw hlim tak an din ve thei mai lo vem ni? Ngah nge kei min hnuh luh ve? Lisa nen pawn in innei thei reng asin Ziko, ka ti a. Muangchang a lo inherin nun ram chauh luat vanga ka thu zawi reng chu min lo melh a. Ka nun min tihchhiat sak vek tawh. Fapai awt hle anih chuan zah ngaihna chhe te ka lakah lantir la, Lisai nen inneiin kei hi min then rawh. Ka tawng chhung chuan a ngawi reng a, a mitmeng hriatthiam harsa zetah chuan hrehawm tawrhna ni awm tak a lang chhuak ve hial mai. Lisa nen kan pahnih inkarah fa piang thei ni se chuan hetiang thil hi i hmachhawn a ngai miah lovang. Ti supin tukverhah chuan a dak chhuak leh daih. Lisa hi a rai thei lo tihna em ni? Mahse, mi hausa lutuk chhungkua an ni a, amah lo rai thei lo ta teh reng pawh ni se an chi te la chhuakin sum tam tak hlawhin midang an pai tir thei reng. Ngatinge? Lisai chuan nau a pai thei lo tihna em ni? Hrethiam lo taka ka zawh leh takah chuan thinrim thar thut ang mai a lo inherin, Tawng duah lo teh, Lisai chu ka hmeichhe hmangaih a ni a, ani nen fa kan neih leh neih loh chu kan duhthlanna a ni, a rawn ti tuar. Ka taksa chu a hit khawng vek a ni ber. Ka bengah chuan ka taksa chhunga lungphu ri dup dup chu a rawn lut ta mai emaw tih tur khawpin ka lungphu chu a ring a. Lisa nen an inkawp hi hre lo ka ni lo. Mahse ka hmaah ngei a hmangaih thu a sawi chhuah ka ring ngai lo. Thinrim inthunun tum zeta thaw la hrawk hrawkin min en run a. Fapai hrin theih nan dil ang che, chu chu i tan a tha ber a ni, tih nghut pahin room atang chuan a kal chhuak hmak. Kawngkhar a rawn khar phui rual chuan ka sam tham tawk tawk chungin ka au chhuak ta chiam chiam a, Tinge, enga tinge heng thil hi ka chunga thlen bik? Lisa chu a hmeichhe hmangaih a ni a, fapa an duh vangin kei min nei thung a maw? Ka chan chu tlawm ka ti lutuk a, chu aima rapthlak zawk chu Lisa nen fa hring duh si loin kei hmanrua min hmang a, ka nun an ti chhe vek bawk chu a ni. Thil thleng zawng zawng leh Ziko thusawi te kha tak a nih loh beiseiin thawk ka la vak vak a, thu thinthawng tak tak ka hriat hnem tawh lutuk avangin ka lu te chu rawn hai mum mum. Ka thinlung chhung hi thawk chhuah hrehawm khawpin a rawn pik a, Ziko nei tura thutlukna ka siam rual khan heng thil hi ka lo pawm fel reng tih chu hrethiam pha lo lek a at daih ka chak ta ber. Zankhuain ka muhil lo. A niin Jayden a hruaiin min lo tlawh zawk a, Rachel-i chuan min riahpui a tum viau va, Damlo tak tak pawh ka ni lo va, ka hnial tak tlatah chuan Jayden nen chuan an let leh a. In lamah ka haw chak loh lutuk vang a ni ngei ang, doctor in riak rih tura min tih khan ka hnial buai miah lo. Ka fapa pawh Mami leh Ani Rachel-i ten an buaipui thei a. Ka ngaihtuah viau nain zan lamah kan bula riah ngai lo avangin zan khat lek chu tal buai ka ring lo. Ka pum thep thlepah chuan ka kut ka nghat a, ka naupan lai ka hriat ve theih chhun atangin ka chhui let a. Hmeichhe pangai ve mai ka ni a, ka tleirawl chhuah hnuah erawh ka hmelthatna avangin mi mit la tu ka ni ve thung. Mahse, fahrahin a sei lian ve mai kha chu thawmhnaw hak tur tha te kan nei zo lo va. Mi thil phal te pek khawm a nung ve mai mai kan nih lai khan Ziko hian min hnaih ta tlat a, ka incheinaah khan a buai ve ngai lo va. Min vil hneh thei lutuk khan inchang ka ngah. Ngaihzawng pakhat mah ka nei ngai lo bawk. Kum a vei a, min tawpsan a hnehin kan home a rawn awm ve tlat te kha a ching a. A tawpah phei chuan ka tana mipa tha tak a nih ringin nupui atan min sawmna kha ka pawm ve ta mai a. Ka hmangaih em tih chu ka hre lo. Mahse ka duh tih ka inhria. Ka duh vang reng a nei ka ni. Tuna a lan danah hi chuan min sawmna ka pawm rual chiah khan ka lak atanga fapa dawn a, kei chu min theh chhuah leh mai a lo tum lawk vek tihna. Engatinge kei kher hi he thil ti tur hian min thlan le? Tinge tunah kher hian ka nunah i rawn luh? Zawi tein ka pum chhunga thisen hlawm te reuh te chu ka bia a. Jayden-a ka pai tum khan Zico a kha hlim em em a. Min duat tawh sana ka laina hma zawng aiin min duat a, mahse tunah hi chuan fapa ka pe lo a nih chuan ka fa thih tur thu hrilh chungin pindan atangin a chhuak a nih kha. Vawi khat pawh rawn lang leh tawh lo. Ka taksa vawt thler chu puanin min rawn khuh a, ka hmai chu min tihnat belh hlau tih hriat zetin a kut chuan a rawn nul a. Ka samah chul lehin dim tein a kut lum chuan ka biang a rawn khuap leh ta a. He kut lum hi a lawm ka huat em em. Mang lamah chiah a rawn inlan a, ka harh rualin hmuh tur a awm tawh ngai si lo. Eng emaw ri rak thawmah chuan ka harh riai riai. Harsa ti zetin ka meng chhuak a, khua lo var vek tawh mai. I harh tawh maw? Ka pasal nu awri avang chuan a awmna nia ka hriat lam chu ka hawi vat a, Lisa nen nui sang chungin min lo en reng a nih chu. At thlak zetin ka thut chhuah rual chuan ka pum chu ka hup chawih. Ka tu tur i pai leh reng a, ka nu hmel chu Ziko a ang chiah. A lawm tak tak em tih pawh hriat loh. Nute, What ka fan a ngai dawn sia ka chhuahsan mai ang cheu. Nem hle Lisain a tih chuan ka nu pawn, Indim la, hna thawk rim lutuk suh aw, tiin Lisai chu nuih var var. Sawtiang ang sawn vawikhat pawh min la en ngai lo tih ka hriatna chuan min tina vawng vawng mai. Na ka nei si lo va, vawiin chu ka chhuak thei ang chu tiraw? Ka nu chu en ranin ka zawt a. Lisai kha ka lo zawt leh dawn nia, a chaw lo ken chhawp mawlh mawlh pah chuan a ti a. Lisai han rawn kher a tulna ka hriat loh em avang chuan ka luak a chhuak nghal hlui. Thil ei tum rawh, i taksa chak loh vangin nimin lamah nikhua hre loin i awm tawh bawk si, ka nu chuan a lo ti leh a. A fapa duat zet avanga ka nun chhe ta duai te hi hmu thiam ve tak ang maw? Jayden-a school rawn bangin inah ka awm tia hriat rual chuan a rawn ri chul a. A pheikhawk pawh phelh lovin thutkhawmna lama ka lo thu chu min bawh chuk chuk mai. A nu, i kal tawh dawn lo tiraw? a ti ve chul a. A biangah ka kut pahniha dawmin a chalah ka fawh sak a. Zan khat lek pawh min hmu lova awm hlei thei lo. Ka fapa nena min then hran hreh lo tu ka pasal huatnain ka chhungril chu a sahal. Kal tawh dawn lo. Chuan tah hian na nau tur a awm a nia, tia ka dul ka khawih chuan a meng phawk hra a. Nimin tlaian rawn kal khan ka hrilh miah lo tih ka hre ta chiah. Na nau tur maw? tih leh ka kawr hak chu a hlim tawm a, ka dul la thep zet chu a rawn chuk fiam vel a. A phur lutuk che vel chu nui hak hak in ka thlir ngawih ngawih. U tha tak a ni ngei ang tih ka ring nghet hmak. I tha tawh maw? Lisai aw ka hriat rual chuan phawk lutuk in ka hawi chhuak nghal dawrh mai. Tum dang ang bawk in kawr fual dum chhing te a ha a. A malte var vak mai chu a lang vek. Heng thil hi i mamawh tur te an nia, naupai lai tan chaw tha vek an nih hi. A bag khai puar zet chu dawhkan chungah a rawn nghat a. I rawn tih ngai lovin ka lei ve thei alawm, ka tih chuan thil hi a harsa zawngin kalpui vak thin lo teh. I pum a naute insiam mek kha kei leh Ziko fa tur a ni tih hriat ka ring. Min nuih sawng chungin ka ep sofa ah chuan a rawn thu thla a, ka kaw chhung chu a sa bulh bulh mai. A pian hunah Jayden-a pawh lo changkang ve deuh tawh ang a, in inthen nghal dawn bawk. An nu tur tho ka nih avangin ka fa chu thil tha tinreng tihsak ka duh dawn a, tiin za lo zet hian a nui leh sak a. Officer lian tak tak nupui te hian hmeichhe nasa lutuk an hmachhawn thin tih ka hria. An pasal te hna thawk a, office kai te hian nula an ngai fo va. Chung nula te chuan zahpahna nei lo lekin an nupui te chuan deu letin luah lan ngei an tum thin. Chung hmeichhe zingah a ni ang doctor meuh si a tel ve ta mai chu ka ngaisang lo kher a nia. Jayden-a pawh hian nu tia min koh zir tawh se hrang, ti leh phar pharin Jayden-a bulah chuan A nu min han ti chhin teh, a rawn ti vel a. Ka fapa lah chuan a nel lo nasa mai si. He hmeichhe nasa lutuk hmaah hian ka tlawm mai bik hauh lovang. Jay, i nau tur a lo pian hunah chuan Mumbai lamah kan awm thla daih dawn nia, nuam i ti ngawt ang, an ti leh vel a. I naupai kha hrisel that theih nan tui in tam la, ka thil rawn leh ah hian chaw tha tam tak a awm a, heng hi ei zawh vek tum ang che, tiin min nuih sak a. I sawi dik alawm, nui chungin ka ti let hmiah. Ka chhanna chu beisei miah lo a ni ngei ang, a meng phar ak a. I thluak a buai ta thut a ni lo maw tih ang hrim hian min melh kal mai. Bahnak hian, A, I, i hrethiam chu tha e, a ti a. Engtin takin nge Pathian khian he hmeichhia hi hremna pek ang le tih ka ngaihtuah daih. Le, Khati chin kha ni leh phawt sela. Vawiin lamah current a awm lo rei deuh a, kei pawhin ka duh ai tawi ka rawn pe a ni. Tichuan Group Five member Sanama piancham chibai ka rawn buk e.